Zol nga kram bai hriat puya pachuaw Zol nga kram hi arabung le aidu zol khoin kara omania mun zol zaw le ramrem fashan mainin an soya upadew ho phei chuan mizo pasal thaming thang vana pa thlan po omnin an soya vana pa thlan tak hi chu mundanga po oma ma se amun ngak tu te ve ve hian an soidan hi ainang lova a khoi zok nge dik ti chu kan ngai dana in ngat mai zok te se hetiang ram thale ramrem nana na chu sapo hian andu hle maya sakhi le saza te sajuk le sangal te hi anum tambi khale nge nge ni herama hian mitam tak anram wak to thina sapo an hloting thei hle nge nge ya saboram ngang hani boka soi hat tur thil po atam viwani chungan soi jinga thil thleng ka hriate chu tun tuma hian karon thailang ve donani chung khat chu nei hrimale akoi then khate chuan zol nga krama aramut tumin anin pu acha nithum zet zot ralpui phiar taka anoim phiar lok nuwa chuan kal turin anin pe ve ta zol nga gram lampan chuan kalta an kaldona chuan an hotu pa ber nei hrima chuan anaute chu salian an hmoni lo chuan thal tha mai lo turna cha lok diama an thlennia chuan aria buk te an suala thlailama po tumbu le hruiji vel chu an me mai hriani zana chuan an sachan dan tur te chu an soi sap sapa an chaklam dewa chuan si pui ti tur khopalian om ve boka chu nei hrima chuan chanaril ruka midang chuan sanuan chui donani an vain rongbola buk ngak tu nen mi pangan kala nei hrima chuan achana chuan pakhata hruayanga midang pahni te ro chuan sanu dang an chui don thungani zana chuan tui takin an muwa thingtang tliak ri rap thoma chuan nei hrima le pasal tha pakhat chu an har ngal zot maya an buk chu kal hual tuanom ti an hailowa midang ho chu an ka hop sakin an kai thowa an silai chu thom dim theyang berin an la sap bok pon lama an mei pui che chu alavam huam nain al to manglowa wa chom nungam anom lo wangin buk chunga tang chuan an chang top mai ni an rin dan chuan keite velani an ring kha niya thom chu an han ngai chang dewa kil tina chuan arin le rakarak thina chuta zet chuan chingner wale mohani an ring leta ma se rin lo tak main mu thei si lo hlim thadum chuan an buk chu aron soi ta chiam mai ni chu an kap ngal thor maya silai ri thang khok roi chuan an thil ka chu an fu lo ti ati chiang khop mai thom po chu are da thlok mai an ngai chang ren ro na engma thomom tak lawa chuan in siam rem hretin silai mu te an han so lia chumi nuwa chuan a ho chuan pon an chhuwa ka mei chu an nun thale dani me han an leng chi chu an meng ta kok mai an vela chuan me en phak chi asirowa chuan lodin hual khup tu noma an mit la chu artui tiat hi niya an kha fuk mai le ngal an ding khor zoi maya silai chelek ngam po anom mai lowa nei rima chu a har chuak lon maya a silai chu arin ka ta thor mai chu velia na tura tre rong na zui nga la thom chu ana sate mawang chuan an trim sung thei hialani chuta chuan osin le sang zet mai hian thinrim ti hria tak mai hian horo aron ti fiak thak maya lau hlopin kholam panin an tlan ho ta nga la an mutbu le bungbel po engma chungam to hek lo le khuan thlen chuan ni chu chuak to boka an thil ton vel chu soin an hlau hle nge ya tu ma let le ngam anom si lawa an mutbu po an riana hmuna let ngam talo chu lak lovin an da ta ni an tia hemi nuwa hian mi tam takan ram wak le fo to a thil hlo le an soyang tong hi anom lem lo atong ho hi chu zan ria ka kalan ni tlang puya
มาเซจุมขัดโซเชียนดวนสเปนินทิลมักตักแมนตรงเวเลตัดลัดมายีปะขัดโจเพยโจอันตนโนเรวักลบะอโบระละอันสวยดานฮิยันหันสวยเลตมายีละจุมขัดกันสักคิวมินโจลงักรำอโปติกันเชียจวนกันเบยตงโตเลมายานี่ลาโจอัตโดนโตไม่สีโลชามะโหลาโจกันดูบิกเตอร์สิลวะกันช่วยลุยตัดตบเรงะโจลงักรำกันหันลุดโจบอรวกโจอดังเดวจัรนิไม่จวนกษียกันสวยชวกเลวเวทุงอาชันโปฝบังเปลโตโดนนียทศิกบอรวกอินจันเมกลายนียโจลงักรำจินโจอวบเดวจวดมายามักโปกันติรุเลอันนี้เฮติลามาจังฮิยันกันนลุดเลวะอารมฮิจาวินมุนินังเดวเทวตัมสียบ่ไม่โปกันลาวรุเลเงนี่กันกัลนาจินเตโซเจียงตักเจลินกันเอนะกันกัลโซดลุตุกเลวบอกนักินเดวาจวนกันสักคิวมนายนูนิเงยตัวโปกันมุตามาเซอายลมจอกทิลกันหมู่เบลเลตัดลัดมายีซาจานูทาร์ลามตักกันหมู่โจกันเอาชวกเลวจวันนี้พูดตักเลติฟูอินดิเซจวนกันสุยตาเจละสักฮีโปจวนซาจานูโจอาจุยเวตัดลัดมายีนิโจกันวานในโดนเลนดินกันเสียจุดที่ยังอ่ะโลพินขัดเปลจัดกันจุยนัวจวนมุนโจลโตปะลุงปุยเราอมาจวนมิชิงเราทูนยอมตักโจกันวะมุตานิโจมิชิงตีละมินนุ่งชนจงอาชุดวางินมิชิงอังกันตีน่าไม่จบวันนี้กันวันไหนเชียววะกันทิลหมูโจอเลียนตัวนี่ไม่จวนกษียรถลูกนิเวนะกันนั่นละตั้งตีอาจวนไล่ตินกันชนะมิชิงว่าจงว่าลงนี่ลวะจงเลียนตักไม่มุลดอร์ไม่ฮีอังกติเบระกับว่าชุนชวนอาจจะชุดนี่ชวนกษเงอะไรเนี่ยมาบางชวนดิ้งงัดเสอากงเจนเวลบักกันนี่ปกริงลวะกาเชียนี่เฮาลวังตีนกเชียมปาจุกสิลรัวอันนี้ชวนเฮลายรำฮิลังโอวะจงเลียนชีโปอโลนิไม่เทสินตีนสิลายจุนตินะกาบสูตีกตุมเชียโจอาสิลายเจงโจอเมดเปรมันตัดลัดไม่เล่มักตักไม่จูจงนิอมตักโจอาเจลวะลุงปุยังไม่ชวนอักเนตมากันมุสวลเงอากาศเชโลเตียมิดกันหน่วยสกลายชวนมวงจ้างเฮนรันติงชัวกะอาเคกตัดเชียมไม่นิโจจุดาเลกันลำหอยจงชวนอารุณินเฮระจงเลียนตักไม่มาเซอลูจุซาจลูอังไม่นิสีมุลพูดเชมไม่จูเลวนียอเลนเซียลาจุกัดทิลหมูตัวชวนอายเลียนเร่งรำซากลับมุลวันีกันลำปนาโลกันไล่ชวนรำเชียมินอารอลเบงเชงตะกบังชวนสบจันเรียกโปอันโลกดาร์ซุงมายาอารากรวยไล่ชวนกันชุงริลาเงโปกัชเลวมินกับนัดให้เราตีโจอารันริลุกไม่ที่เดรไม่กตุมรุกลายกัดเชียมปาโจอัตลันตัดได้มายกันกัลตัวนั้นมาชวนเก็บโปกเลดเวงาละกัลเหลางงันยังทิ้งจารุเตโจกัสุดเลียกมกตัวไม่ทุ่มเชิดช่วยไม่เฮียนมินนันวิสอวร์จุยข้ามิจุมากัลเหลาเจียขจูอัฐมอมตัวลงนัดชินกันเข็นชวนกันโทษจุกันก้าโปเลงมังโตโลวะจังทลามูอินกันหาดำวังะทศจวลปุยเรนัวหากบรขบินตุยกันอินเลียปางไงตะกะตุยนข้าอาหารสานีกันชาวมากันโทข้าอเลียนเรมาตินนีกันหาจวลปุยตักตะกะเรนัวชวนกันหลานจุยเลียกงปุยกันชวดเล่งกันหลานนะกงปุยชวนหาโจลินเขาปังเงินกันชุเลโตไม่นี่กันวานเนเซียมินมีลุยกัลโหลำโจกันจลนั่นมาอันโลกัลเวลมายอันรัวชวนกันโหเวตานีอินกันเห็นนูเรวักลบะโคสิกินมินมานะกันชุงเตนันสวยดานเพชวนกระจงไว้นัสวิวไม่นิโอเมนิทุมไล่ไม่โคสิกินมินมันนัวชวนกระชัดชวกเวตาชามากระเชียนปากพัดโลชวนอโลละบวยขบไม่มีสิงเจ็ดพุงเฮียนเจลาชิมาเหล่ามังชวนต้มโจยาอาจารย์เลอินโรสักูกิน
silaya ka tumang te hian banglam te chu atin wak wak zela atlule top mai zel bok hetianga om chung hian tuile cho engma ai na in hau lowa buai tanana na chu ngai sak vek thei ni hek lo le ama nai tu piang na chu a beizel mai sia atopa chuan an chuat la ya chuat lu thlor maya athi tamai ani hetianga thi chana hian kan thil mu mak sak tak mai ka awanga khan karing nget mi mai ani tin chung khat chu zol ngak rama hian thansang le a thian te po an lut ve lia hetan thil ton je thi chuan soizui hlo hle nge ngeya an soidanang hian ta lang le tamai la zol ngak ram kan thlen chuan chhun pachan lai niya khuwa thiangin boruak pon nuam khop mai aria buk ka thian ten an suala ke chu tlailama me tur ther hlo zong turin min tia wangin chhun chofak zawa chuan ka kam ka thua ka chuak zui be ta ngalani mual tan zonga ka kalwang wang nuwa korte ka poa chu korte chu kanin mual zat ve vel ka kal tuang tia mual dung chhir zongin ka kal le ta thingrau lian pui mai sang filor lak ka mu chuan kamitala hle maya chu thinga chuan ka lon ta ni arin ngam chin nia ka hriat ka thlen chuan thoka lawang wanga mual le lam ka thlir lai chuan meilo khu chuak hlat hlat chu ka ba mu theya chu kanin ngana kha ni ti ka hremaya kain hera nunglam ka hoi chuan lungpui lian tak mai chu lo oma chu lungpui chunga chon mak tak main tuai mo lo thu hian ka ba muwa kamit nuai kanen chian le nak chuan pitar nilum ai ni mai hian ka hria kain tlok tloka chu pitar la chuan nilum chu anung puak dar dar mai kho chunga tar ho nilum ai dan chi ania makati khop mai a chan po chutiang ramngo pilrila khoya pitar ma ankal don lo ti ka hrial wangani miron mu ve hlau tak chuan ka chuk ta wata leika thlen chuan ka tha chu a khor dar dar thei nia le karil ruk ta zo ka kal to na nu chu ka chui kira ka let le ta wang mai ka wa ne siamin aramar nu patlalai ka phok hlo maya silai mu chu thel hlo ka na tur bi ka thun sa lo ni bok nen mu sep chuan ka phu ta an la tla ve zui lom takin buk lam panin ka phai fu phai hlar maya ka ba thlen chuan ria buk tur po chu an lo zar zo to a thing an lo phom khol me ka ramar nu pa chu ipte tanga phor chuakin ka the thla kan buk ngak tu chuan min fak luama apua zui ngal bok ka thilba mu chu ka hril ve lem no nain karil ruai ro om reng mai engemaw tak kan ton rin na ka nei lian hle bok zanria chu puarna lin kan eya kan kaldan tur te relin kan phur tlang to khop maya sarep phur ho chu kan tum khop mai zana chuan engbuaina ma tok lem lopin kan muwa jinglama po kan chome thing te kan chuang luma cho kan bar leya kan vai mi pariat kan nia buk ngak tu po chuan silai nei ve tho boka voin lam chu chhuwa ve kan rela hotlai lo ro kan tum buk thanglam mual chu ka zoa tukchang thingtluk thum vel ka kal nuwa chuan mun nia zat le zatin kanin sem dara chakle thlang zongin kan kal ta ni kan kalna lama chuan sanu reng chu thara lova korte chu om jing hlur rengot maya kan beidong chu kan nui rengot maya ni kan thian te po lo cham thei hania tin kora chakai te chu kan khor ta vel mai maya a thenin changel kitin tumbu te an lo khor ve bok tlai lo tur kan tia wang chuan kan let le ta mun zol chin kan han chuan kan ha chola chuti lai chuan kan pialama tanga milo pan thom kan hria an ron hei ha phei dap mai bok an thoma tang chuan kan thian te nge an ni kan ringa mi pali vel thom kha ani chiang ani minit ni vela lo thleng mai tur vela kanin ngai lain minit som nu apo an thom na nga ya chuan thom chu an la nei reng maya kan va au tange nge ya kan thian te nge chuan milo changa kan lo ka le an ti ve maya kan lo ngak le hria
dar kar chan ve don kan nga ka ni po ani mrui to nge nge lo thlen tik an nei lo chu kan thin rim chuan kan kal san chawania tin kan kal sana kan zinga pakhat chuan ilo ngak ve leila tin meiju karota in ngana tura kan ti po kan hlallu tuk to lo kan thanglama chuan an ron hei ha chole ta dap dap mai meiju in kan lo ngak wanga ma se lo thlen tak tak an nei thelo wa kan ngai thazan lo chuan kan thian te ani ho lo mai ho ikal thuai te angu min bung mai ani tin kan kal ta ni minit somver kan kal le nuwa chuan kanin ngana tura kan ti chu kan thleng ta ni po atla fel vel chi ange nge rewak lawa kan thian te chu an lo thlenga an lo cham ve thawani me le engma chun soilem lawa an tho hle maya an ha hle mai minit nga vel kan chol nuwa chuan kal karota buk chu kan pan chowa bu kan thlen do na chuan kan buk lamanui dar thoma bang chuan kan ding chot mai tu te mo chuan kan buk chu milo lu atrom ve ngot ani karinga muang chang no chuan ka tlan chowa chuta ka thil mu bang chuan ka phok viu mai bok kameng phar on hialin ka riani kan thian te ngei mai chuan sajaki thaim e mai chuan lo puwa ka kalpui te po chuan makan ti ve viawin ka ria kan hnunglam ka hoya ama miron zom tu te kha an lo om to reng lo kan thil ton te kan han soi khoma midang po chuan an soi na sa khop mai an ni lam point voili lai mai kan buk thlen ma kan thom an ria thu chu an lo soi ve a mak po kan ti tlang le ani chungzana chuan saza kan rep ur chuan kan meng thop maya chuti lai chuan lei chu angron ngor le dot thina wang chuan kan meng tang hru mai lom lirang hing ti donila ani chi asilowa lunglian tak mai tlale dotin lei aden ngor hi ang katiber mai adik don lawa ka hriada wang chuan mei chu kan ti thia boka kanin suan lut ta diaka rewak lawa chuan mihring kati don nge ram huai kati don thingkung chen do na sang chu kan buk thlanga chuan aron kal phei ta maya chumi pen nge chu ani angor le dut thina ken meila nung te chu ngai thelo ti hria takin ape dar chuaya chumi nuwa chuan ring zeta khek ruai na kal liam ta ni a chet vel chung zong hian tuma chele thom chuangam kanom lowa kan thori po chu aring ma kan ti ani menun le tuma kan thome klai chuan khekri kan hrele ta chaklama tang chuan man mo fashion hian meichia ni ngei tur nute oi fual te mai dumren run lian de mai heron tlan thla makti takin kan lo thli renga kan bu karon mu chura ding chot maya aron thlir dau to mai aron pan naya aron soi ta chiam mai ani kha ma se a soi chiat vek ma chuan thanglama thom chu a hreve ta ni nge yang hoi phok hru chung hena ngai thla thinrim mel zat mai chuna pan thla ta ni a hnu luka chuan thom chu ring ta khop maya mei chiang de ule pasang pui kan hmu ngei mai chu an ra ruaya anin suran yang chu kati mai thom chu ari tiala ato pa chuan pasang dewa thom chi chu kan hreto ni zinga kan tho chuan zuken fia kan rota kan zuk thlen chuan alo pe veng vung maya a thlang dewa nute phual de mai lo mureng chu kan hmuwa muang chang in kan pan hnaya alo khong vek to mai zanlama khan anin suran ninge yang liam po nei nga khop maya thisen pa ngai po ni lo dum tak de mai he taksa tangin a chuak ti hria takin leya le pem vela chuna khang nual mai bok omreng na chi nia ka hriat lo wangin chumi jing la na chuan kan ron ho ta wang maya kho chung kan thlen chuan kan thil mu chu kan soya upadeu ho chuan phungpui nu ruang ani ngei chu an tia ram huai pakha chokero an hriat ngai ni lo thuan soi thung hemi nu tang hian zol ngak ram hi kadai le to lo hrimani tina soi bok atop kharnan zasanga le anauteram chuak thil ton hi kan zep tel lenge he thilan ton hun hi arei to takami niya kanin thon thu hrilvel mai to a kan thai lang ve hrim donani
pasal tha za sang le naw te ho chu zol ngak rama zan thum riak bu fai nen an thok chhuwa ka an wa ne siam nan kallama sakhiram tlan phok tlana shui noka tanga an ka phlum hlau nge an do na tak hmuna ria bu kan suala sakhi chu a thenin an lo pu mol bok an vain bok ngak nen mi pasari an nia an tam tham boka an thom po a tha ham viau mai sakhi chek nen chom puar takin zanri an kil howa zanri ei khama sakhi sa te chu an repa anga nan fiam thu ten thoa an nui dar hlom mai zinga lo ni chuan in sem darin buk ngak ti lo chuan chhuwa ka veka buk ngak chuan mai aya tinan pia korte a chuan chakai lo wa khora aman nem viu nge pasal tha za sanga chuan sazuki moi de mai hiron ka pa lelama kalte chuan zong chal an ron ka bok chuti lai nan buk ngak korte chakai man chu a kholo siklu maya azia lawan ti khop maya tlailam ni tlak nuwa chuan ram ngo chu athim hne hle to mai chuta le an pia korte tang chuan an buk ngak pa ongi mai chu aron ai tamai ni chu tuma chuan an buk ngak pa chu ani ti an hailowa zasanga chuan buk ngak chu hanen chianga si huaina man nge ani aring nget mi to mai atha ko torin ain siam zui ta ngala akal nu rei vak lawa chuan aron rum chua maya buk ngak pa chu achat fel der ti hai rol ani lowa zasanga chuan a ko lawa thlai thom ber heta lo chu ain ro sana samaya ma se omzia nei tak lawa cham beidong takin buk lam churan pan ve ta ni bukaron thlen rual deuh thaw chuan buk ngak pa chu aron tho hlol maya midang chuan a chat lai mel harapom takhan mu chiang sia an tri ru deuh viau nai za sanga chuan a thla ko ho taria ka in ngaya a hlimem mai thung zanri an han bara nidanga tong du thin takha angoi choi hle maya za sanga chuan a bemol mula arul tok te bakina chang ei lowa an sahem lai te chuan a sang lian pui chu adol rule zau thina alo mutu chu anom reng thung zana chuan an han muwa an nar suk to tia chuan buk ngak pa chu tho chuwa ka an sarep tul chu lain a keri muara chakai te chu a seri mok mai a hel chuan ai mia mi mai ni zasanga jung turin aron mu chamak ti takin a chhana zota engma soilo chon pona chuaka mei chu wa chom tha ngai thaza no chon zasanga ri anaw te chuan tho puin anwati ti ve ta bor mai buk ngak pa chu mei silek lek hina thuwa a taksa te chu a khude ubung to mai zasanga chuna hauta ma se chu pa chu nui vurin a mai hun min duai to mai chu hi ka alo ei mual mai ni chu midang ho chu an rak thata an tho chuwa ka man be an tum nai na tlan ta wak maya wang kung lian zet maya chuna lon chho zut maya a lera chuna hunting tareng mai ni chu nui vur hian ron hoi thla in thiam ve mu chu tin alu leivit zongin aron zuang thla le thlen chuan a ring ro chu tliak ri mok mai va boy som an tum nai chuan a ring ru piru chung chuna ron tho chuwa ka wangkunga bok chuna ban chhole ta zut mai nichin maya awm na khan lon lein milo dong ruo tina nui ke hui maya a mai hun in hi ke ka wang chuan arab om zual khop mai alu leibit zong bok chuan aron zuang thale ta zasang ngai da ni lo chuan le thlen rolina bo roka anaute chu pui turina aw bok anron bo tak liam nuwa chuan a tho chuak mai thei da bik lowa ma se chak fuat takani zasanga chuan a ko chunga chuan tulu malu ta kan bo be tla chuan a chuak mayang naute wo kan thian pa kan chan ta thla hlek loula min hne chuan keima ni ya lut ve theiania a han ti lawa thlan tla phunga an bon nuwa a chhuwa san ta ni khuan ngak wara miruang nen an sa le bungrua te nen bor takin kholam panin an ho ta ni khothlen dona an chola zual ko tur pahni atira mi puin lo thlen nuwa an chin chang chu hi deuh zo ka soin anin zon ho ta ni
kho chunga chuan trapri nan lo hmuwa ka pasal tha zasanga me po insum harati viau ni ome tuna chuan zol ngak ram hi kongpui nuam takin a hual vela mipui tlo thein siamani towa saero ala omve nual nia soyania sava chi sang po anla nual ani ome tharau sual bai piwai di tlangwal kapuin hetiang hian a soi dar zau khuwa kanom lai nia khati lai kha chuan dar zau khuwa kha in somni vel kan nia ngokara tak tak ang kan la nia dable di manga sakvek in kan la lua hloma kapa chu kan veng mei thai phapadam lo kan turin akal chhuwa ka kanu le kanau te pani nen chuan in kan nga kani chumi jana chuan thli chu na khop maya khuwa chu dur khop mai bok kol la chu a phezwa zuaya kanin kha thli chuan a chem thulek lek to mai kan hlau khop maya kanu kan pan pheya kanu chuan tap khoma min lo poma akha tokin khopui chu arile dur thin arwa atlangal buana kanin chu afarna sa hle maya khumlama kanin son thla rewak lawa chuan mi pakhat hi hu nuang hinaron luta kapani kan ringa kanu chu thowa me han chom that chuna mel chu mu chian tumin kan han bi de ka mase asam chuan a hliat lat mai kanu chuan melo aila avoti tilo mi a han tia angoi renga adin na nga ya ding tlat mai thli chuna sam chu chem lenga kol ron pheng zoi chuna mel chu tilangta kan venga tam lo me thai nu fa pa chu lo ni ma se mel pa ngai po pulo a mel chu avar vau maya anui ri hok mai bok aku chuan a khabe chu akuaya minbal khuma kan hlau khop maya kanau waka kanu tapa chu alo khong le der to mai kan thoma chuan kan thenom nu le pha pan ron lu ta ma se khapa kha bo ta dai mai ani kanu chu kan soi har nuwa chuan kapa po lo ho ve ta thilom dan kan soi chuan kapa chuan a thi don wang ani chu adam lai khan mi nan ti du da lu tuka al harau kha alung oi lo ani don chu tia anuwa po midang pula maksak deuin alain lar zel thawanti tin kapu chuan min ril mu thei lovin min pot ding he thil hi atange thlengani ti kan soi masange ton riat huang hi kangai thlave vo thina ngainom ka tin zana mut muna ngai thlak te po ka ching khop mai tunagron talan tur hi keima tonania midang nan tonang em chuan lo umin angai nom lo mai theya angai thlak dan to khi in lo thiam mai donia voi khat chu khopa khata ka thian pa katlowa kar khat don chu ka chama ka kallama hi chuan eng ma khatong lem lo ka holama hian keitum lama ka kala keitum ka thlen hian khuala eng fu mai ka man mo lem lo wa tlungvel ka thlen hian unaw mel hai antiang hun vel hani to ome thingpui dora kan chol le ram peka ka chhuale me hi chuan in khomdar ari vung to mai khati hunlai te ka chuan tun lai angin motor la tam hek lo le are khop maya thingsul thlia ka thlen don na ya chuan ka motor tlan thalai chu ain podding ta chot maya kan race bak po chuan omzia chu nei lo shim ka motor chu ka ofa ka chuk ta ngala nunglam ka hoya engma mu turom lova avan makveo ka tia kalle mai ka tum chuan ka bai ka chuan ka chuang leta anung vele tamai bok tlan wat tum chuan accelerator chu kan pam le waka thui wak lo chu ka tlana ka ba han tlan rei lo chiang em choble chilin ka bike chu thi ta muk maya tinun chu ka tum le na sa ma se nung thei si lo keima chuan launa na sa takaronom ngala chu zan la chu athim phian mai le ngal motor lo tlanom se ka ti khop maya ka bike chu ka cheka engma chian na om ka mulowa ka beidong ril rungoi ngoi to mai ka motor thina la chu kongkoi dam lai takania
kong pui chu alang ri ruaya kong gilai dewa kanor sona kan starta anung vele mai bok katlan tawata ma se koi khat katlan chawang tia chon kong sira chon mi pakhat hi lo dinga min lo phar ni chu aban chu lo vai lo lawa ma se kadingam to ngang lowa chak de mai chon katlan pela ka tho huai mai katlan pel chu mo kati chu ka bike chu niam sut maya ron chuang ve chunom chiang ani ma se engma ka mulowa ka tu khom chu aron tho khom le ham thin mihring taksa ni om de chuan min nu le thuak ka zoimong chon katlan zela ka bane siamin motor chu ka tok ta hlo mai bok ka bike chu jang huaya chak dewin katlan tanghal thing sul thia khuwa chu ka thleng ta rama ka cholang nge aizol ka pantlang lo luang ti chu ka ngai tu na samai karil ru ti pau khawin tlang ka thlang ta zo ka chak dewin katlan zela seling ka thlen hian daria ta pel hret to ome katlan zela motor po om ve ta pheuwa katlan chu among deuh huai mai tui khur lu ka thlen do na chuan thing sul thia ka thlen do na min phar tu bok kha kong sira lo dinga min lo phar le ni chu ka khur ngal der maya achak theyang berin katla na ma se tun rum chu min ti boi chhun zom ta lo hlo mai katlan chak bokan yang kama motor tlan chu ka pha ama ze la katlana zem bo ka thlen do na katlan san chau dar som do na in ka thlenga kanu chu lo lameng hlo maya ke chu ka khuwa chu sikhluwa hlo mai bok ka savur maya kanu chuan ibadang ve to soli to kemni alo ti thuaya kanu bula chuan ka thil ton zong chu ka hril ta vek mai ni kanu chuan min khongai ve hle ti hriata ti chuan ka pa kai thowa kalu chunga kut ngatin min tong trai saka ka thla po mong huai mai ka pa te ruma kamu ve to maya kamu hil pa ngai thei ta hlap mai hetrang hi chuan khilam tlang dunga khian zana katlan ngai ta reng lobani khinglai vela khian tong ve inom chuan hanta lang ve teu hetiang laman soi hian koi ngai mi lova mani chung ngeya an thlen ve me chuan azam omin a hlo om du khop mai